chi bai ule ka chanala tang kalo lo ma cheu wo in chu la bu bu le akai hnoi chan chin vel ka sei do na a bula tanga top thlek min lo ngai thlak sak don nia la bu bu hi thok khalaya tang khan aron lar hloaya mitam takte du le ngai sak ngai ven aron hlong chhoungal em ma chu la bu bu chu eng tianga tanga ron piang chhuak nge ti le tu nge siam tu nge mu chhuak tu eng tikuma tlang zar nge ani ti voina hian karon sei do na ni la bu bu mu chhuak tu hi ka singlung ni in kumsang kha zokwa somsari pahni khan hongonga alo pianga ma se a selen na chu Netherlands dai ani anuwa chuan Belgium a imbeng belta a he la bu bu hi kumsang ni le som panga khan how to work company in monster ti ming join an lo ti chuak to a kumsang ni le som pakwa khan pop mart anti bazar lian zok te nen an lo thok dun na chumi hnuwa tang chuan he la bu bu milem nau te hi mipui tam zok hriat le duron alo hlo te em ani chu chau po ni lovin khovela mithil ti thai tak tak te le milar tak tak te zai thiam te film star lar em te le mithil ti thai tam tak te po in an choi sang na sa hle ani Thailand rama zai thiam lar tak khovel huwa po a lar em liza meu po khan a hen be ka alo thlai ve ani kha ama chau po ni lovin a member pui roje nge po khan alo thlai ve bok chuan footballer lar tak hlotling tak ni thin David Beckham nge po khan thla alo lak pui ve ani kha heng milar tak tak te hian am promote na sat ema wanga ron lar chho ve ta hle anga ngai thai po ani tin he milem nau te mel thawak lem lo hian aron lar chho phat atangin chanchin lom om lo soitur aron nei ngal phat mai ani ama ero chu chung te chu tak tak ani le ni lo chu hriat ani lo athu shimin he nau te lem la bu bu hi han en mei po hian angai nat om lo ve em tak bokani kan u nau Christian tam tak te pon he thil hian tharau tha ero chu akengtel an ring lo bok asang anga soitu te po an om ve nual bok chung ko pakhat soidan chuan an ina an kol la bu bu chuan zana an mulai chu ngoi rengin kil khatatang alo thlir reng thin ni in an soi manlai Mesopotamian hunlaya tharau sual chikhat pa zu an ti nen po hian an landan a in ang hle he pa zu ramhoi chikhat po hian beng sei tak nain ngau sei tak nen kut pahni ke pahni nen ran nung ang si mishing ang bok si in ta bu bu nen chuan an pian phung te an landan chu in ang ve thokhat tak kan ni eng ang po chu lo ni se kan lalpa iso Christa thisenin nei lo engma anei lo awangin kaini ring tu tan chuan hlo tur po ani lo ve Christa a kan u nau then khatte chuan he nau telem la bu bu kal tlang hian nau pangte nuna setenan bu a khwar tum ang ni te pon an soi he milem mel thawak lem lo tak hi ransa a ang han ti do nila ni bok si lo hi adu tu tan chon adu om hle nyang khovel mun tin na man to tak pon mi ten zulei ngam nia nang ni ngai thatu du takte u nang ni te in chung kwa a in chunga la bu bu chu in lo kol ve em in kol la bu bu te chu a sang ve em ama ero chu kaini hoina kan lei phak heng la bu bu te hi chu original ani lawang ti chu chiang takin arin thai ani original tak te phai chu alo sang lawang ti po asoi thai lo boke lo sang te po chu ni ma se kaini ring tu te tan chuan hlo tur ani lo achan chu kan lalpa iso Christian tharau sual zong le ana tho thil ti thaina zong ti tlo ati tlom to a hne to a cross a min hne sak to wangin ela bu bu hi lo sang po ni se lo sang lo po ni se ina kolin kol lo po ni se kaini tan chuan hlo tur om lo ve he ka video hi abula tanga atop thlenga min lo ngai thlak sak tu te zong in chunga lom thu ko soya
lalpan mal som cheu cheu ro se video dang le a kan in hmu le don nia